Courtney Holmes chu a unaw nu te sanen chuan motorin an lo tlan meka chuti an tlan pa chuan nuam an tin an lo hlim dun ve hle ani ma se chuti an hlim hle lai chuan an hma loka chiat na chuan muak mek Courtney chu a phone ri na ron ti buai zok hlan chuan railing chu an suwa an motor chu an hnuai ruya chuan ata thatarup mai kumkua lo liam le zet chuan Courtney chu medical student alo ni to hospital a chuan ward te chu alo fangkual mek ani chuti a fankual na chuan a hma ni loka lo thi trap chu en meka Courtney chuan alung phu an hmu lo laia thil thleng ala hriat lo chu a zot ngal bok chuti a zo wang chuan dam lo chuan chung te emo thian te chan to a nei lo chu alo zot let ve bok ani Courtney hian accident an to tum khan a unaw nu te sa chu alo chan ani reile marlo chu lo lang ve in hospital a medical student thok lai ve thawan nia an ni pani hi damlo pakhat an endun lai chuan arukin anin elru hle ti po kan hmu thei ani chumitlai chuan Courtney chu library lama alo kala Thih nupia lam chan china chuan research alo nei ve mek bok chutia uluk taka a chiar lai chuan apia dewa a classmate pakhat Sophia mening lo trap chu a hutatlat mai ti chuan Sophia chu avapan vata Sophia chuan thil omzia engki malo shil Sophia chu anu in pressure pek na sat lutuk awangin stress alo nei na sa hle a chu baka medical school chu haralo ti ve hle bok chutia an hanin komzo nu chuan library chuan han chua san duna kalpa chuan Courtney chuan project a pui lai mek chungchang chu Sophia chu ron shilin telve turin a som bok Sophia po chuan a telve du mai thei thuin a lo chang ve bok ani atuka chuan Courtney Sophia Marlo reile an thian pa Jamie te chu an zirtir tu in a zona zo angte an chan ngal zung theilo awang chuan alo zil deuh piap maya chuti atlas te an han lak zo hnua Sophia le Jamie te chu eventa catering lambuai puin anin hlo le a mase Jamie chu sum le payan har sadvak lem lo awangin sum ai chuan ei tur buai pui tu nu ber chu akal chan berani ve thung Sophia chuan a omna hmun chu anu a han shil mola anu chu akia nga omathak hlel wanga ron ompui ri ani thuwa soi ngal bok medical student ho po chu hospital a chuan an tal tam ve ta tela tum khat chu Courtney chuan Jamie chu ron pan hnain basement lama inti hlimpuya chuan a ron som deuh hlak Jamie chuan alo ngai koi deuh awang chuan alo pum ve maya mase arin lo lam dai Courtney chuan service elevator chu camera a om ve lo awang ron mang turin atita a chumi zan chuan Sophia le Jamie te chuan Courtney chu an som ve ta a ta chuan emergency a man mai thei tur clinic te naw ang deuh hi alo om bok ti chuan Courtney chuan a project chungchang chu aron soi fia ta mishing thua ka hriat na an thi dona an experience omna lai chu alo zong thina chuta hmu chuwa chu da that tlat alo tumani chu thil ti pui tling tur chuan Courtney thil tum chu apui vet le scanner chunga a om laia alung phu chol tir chu atum tariap mai a thiante amamo na chan po chu alung phu lo ti top saka minute khat hnuwa lo hruai kir le vat turin ani Sophia chuan ngai dan a thlak taka angai lain Jamie chu alo phur fashion mai ti chuan an hna chu tan ngal molin Jamie chuan damdoi le khol chakna hmang tangkai chuan Courtney lungphu chu ati top ta a chumi hnuwa Sophie le Jamie te chuan scanner a chuan a in record lo an lo thli thlai mek lain Courtney chuan thi hnupia lamram chu alo fang hem mai damdoi ina mi sang te chu hmukwalin in chunga tanga a chua hnuwa khopui chung te chu a fangkwal hi ani deuh bera reilo te a minute khat po chu aral ve mai ti chuan Courtney chu hruai kir le fat an han tuma ma se an be sei angot chuan alo thei ta ho lo chu wang chuan Sophia chuan rei chu puina an mamo thu phone na shil thuaya
rei po chuan message a hmuh rual chuan a rawn phit ve ngal marlo po chuan a hman hmuh hle ti a hmuh chuan makalo ti ve hle chuti mek lain courtney po chuan thi hnupia lamram chu alo la fangkual ve mek zela tuna chuan leimoi zet mai eng sep hi alo hmu mek ani mase chumi hnu loka athil hmuh chu a tham ral thuaya courtney chu ron har hlol maiin rei puina azara courtney chu aron har ve thei ta sham Sophia chuan courtney che dan chu a thlak tin alo thin rim hle a chuti lai chuan marlo po rei liam puat a hmu awanga angai a that lo awangin a ron zui ru ve hi lo nia thil thlen dan chu aron sot ve vat hospital basement lama an hna an so fel hnua courtney chen na lama kalin ta chuan courtney chuan a thil hmu chungchang chu alo soi meka chakna tam tak om thua soi tel bok ti chuan recording te chu han en let le in courtney thluaka karen sung sam ni om tak phe zuai chu hmu turin alo om pokani rei chuan an thil boi pui lai chu thil a thlak taka angai awangin a kalsan thuaya courtney po chu varanda lama inthiar filimin khopuite chu alo thlir kual vel meka nakin dawa chuan marlo chuan ron pan hnain chu vele courtney chuan chang ura chak thin thua lo shil ngal chot mai atuka chuan tlasa courtney chang ur tui hnai tak chu an eya chang chungchang te chu an soi ho bok chuti an kuate an hno por hnua tlas chu an ran thuaya an sirtir tu in case vel han soi kwa lai chuan courtney chuan chana zong chu alo shet avek mai ale kabuchiar thina tanga a hriat tam tak alo ni nge ani chumi tlaya chuan an thian ho panga chu bar lama an kala courtney chuan chu tlaya piano chu tumin kumsom pahnih hnuwa avoi khatna na piano a khoile na hmasa ber ani a thian ta po chuan courtney in a thiam to a piang a shereng thei chu makan lo ti viau mai ti pa zelin rei chuan an project kalpui lai chu a thla ka ti thu ala soi bang theilo mase jamie nom ti zong tak lo ni ve te tlatin ale peka scanner chunga lu adu ve thuaron soi bok chutia bardama hunan manzo hnuwa courtney chu apartment lama alo kir le towa chuti lai chuan bedroom lama thoma hriat awang chuan panin parda chu han keuvat mase hmu ero anei lem lo alet le hnu lok chuan thom bok chu a hrele tatlat ave en le chuan parda chu tap chunga lo tathlabal main tui chu alo khat vek bok ave en ngai deuh chuan mel hi aron lang thut mai courtney po chu phuchiang leina let ngal top thei mase a han tho chuale chuan amit vai mai ani ti a hrethiam thuaya tui chu lo om to lovin parda po chu a hma ang chia khan alo om fel than le to bokani sin dot le chuan an thian ho chuan an project chuan lo kalpui le meka tuna ve thung chuan jamie chu khol chunga alut ve thung don ani jamie po chuan thi hnupia lamram chu lo fang mekin bike hian chak zetin lo tlana chutia bike a tlan kwal vel chu anom ti zong tak ni in ahnunga nula chelo ve tak Alicia aron chuan ve phei chuan vanram kong atlan mek ang velani mase vanram ni lovin kot thler thim rui maya hian an chuak ta hlol mai chu vele Alicia chuan jamie ming chu a beng bula ron lamin chumi rual chuan jamie po khovel tak taka chuan aron har chuak ngala jamie chuan khovel lem fan kwal vel chu nuam lo ti ve hle bok basement lama an hun an man so le taka chuan courtney in lama bok in ti hlim na hun an mang le a han ring zeu taka chuan phur ta hle in bangte chuan han chu cheringot courtney le jamie chu phur fal hle in anin fo hnuwa ria lo tlate chuan an han in vom le ri ama ero chu rei ero an project a chuan da hlim thei zan lovin mase marlo chuan ale peka ti ve adu thuaron soi jamie le courtney te po chuan an thil hmu te chuan hanin shil tona courtney chuan thil ni lo pui a hmu thin lo azo chuan jamie chuan chu tiang hmu anei lo thuina lo chang ani atuka chuan hospital lama bok hunan mang le a jamie thuron pakhat awang chuan
damlo pakhat nun na chu an chan him thei ta hlo mai marlo po chuan Jamie le Courtney scanner chunga an lu hnua an danglam na chu aron soilang ve bok Courtney chuan hun kal to lama athua ka that lain Jamie speciality na ve thung chu hun kal lai me ka ve thung ania marlo chuan an pahnia result in ang hmu tur shelo bok in biak na te an zo tak hnuwa Jamie chu alading khomwang ria hnuai lam han bi thak chuan kongpuya motor tlan sud kara aswang tu na khovelami Alicia loading reng chu mu ve ta hlol mai ma sen nurse pakhatin ron biak boy light chuan alo bo le dai chumi chan chuan Sophie chu project tina hmuna chua lo tuma ma se anu chuan alo phal lo bur ina tura te in lekha zir turin tingal bok ti chuan tun tuma chuan Sophia tel lovin an ti ta a marlo chu khol chunga lu tur chuan alo in peito hle bokani a phur ve em awang chuan minute khat aya minute thum ti tur te chuan a shilvel ham the nupi alam rama a chen lai chuan lotin na alo chan to te chu mukir suta ma se hnuwa murderer tual that tu ti chu alo in siak takal mai chu adam lo chan thei tak lo saira sa him thla chuan a zui ngal bok chu pa ruang lo in khu than mai chu pul monga hian hmuwa ma se avapan nai ma chuan a thian te chuan a no ti har le wat chuta an hna an zo le tak nuwa marlo chu in chunglama thlifim dong turin an hruai ngala chuti an ho lai chuan Sophia kha aron lang ve le hlol mai a thian te hna chuan a dot le ati ve adu thuaron soi ngal bo chu vele rei bok khan lo du lovin ma se mi dang ho chon ngoi mak turin an lo hril an ma ni ang thowin a kal thui ve ma to te chuan hei lo tlang hle ani Courtney le marlo te chuan Sophie chu puyan she lo hle a ama ero chu muntify tu te an ron lan thuai don awang chuan an chet man mo ero angai don thung ti chuan Sophia chuan thi nupia lamram chu fang ve ta in atlei ro lai hun chu a hukir le a anu chuan sir lai tha le thiam thei tak ni turin a lo nor na sa thei hle ani chu wang chuan a classmate Irina chu ati that zok zi awangin a thik thei hle bok ti chuan Irina nun chu ti chiat vek tumin a phone a hek saka a thalak sexy tak mai chu a vordar sak nge ani chuti lain muntify tu te po an lo thleng to a chu wang chuan Sophie chu rang takati harvat an tum ngal chuti an ron chim buai mai an hlo awang chuan Jamie chuan fire alarm chu avapot thuaya chumi chung chuan midang chukara lo tlan thuain security guard chuan man teu ther hle in khal zelin marlo chuan chak zet mai hian motor chu han khal fuk maya chumi hnuwa anti dan chin bok chuan an han party le ta chuan lamin zu te chuan in na sa hle bok ama ero chuti lai chuan Courtney chuan u nau nu thita te sa ni om tak chu mutatlat mai chu nu chu zuin parking lot thleng chuan zuya chutia azui lai chuan a ngai tuana khovela bok chuan a ron cheng le ta thut mai a om na mun chu lo ruak huai main a ma a kar cheto tak lo om hi mu bok kar lam chu va panin a chung chu han ena a thil mu chu makati hle te sa chu motor chunga tuya chuan a lo lang va mai ani chu kar chu kum tam tak liam ta a an accident tuma a khal kha lo ni chia bok chuti lai chuan te sa chuan a kudron phar thut main Courtney chu a phu chiang hleya aron har chuak ngal bok a thil muin a ril ru ati nom chia to lo awang chuan party chu a chua san ta dai mai ani party na lama po chuan Sophie chu khol chunga lut hlim ti taka alo hlimin alo phur suwa le a chumi zan chuan Jamie chu in lama hruain ati dun pui hlak an zo hnuwa Jamie chuan a chua san thuaya Sophie po chu mi pa a hruai lu awangin anu chuan alo zil hlak ma se Sophie chuan anu thua om chu alo hne ve ta anu hne na chuan chua atum thua hril ta mia mai chuti mek lain marlo le rei te po chu party na atang khan an lo ho ve chi a chumi hnuwa marlo te in lama an kal le
marlo chuan thil poimo tak hril tur a neih thu hmang chuan a hruai thei hram ani in turte chu in dunin in pat chuan an thil hmuh wanga a hlo deuh wangin rei chu engkim a hril ta vek adam lo pakhat saira sa thi chan chu a thiam lo vek ani thu le treatment an neihna a ati sual wang ani thu a hril ngal bawk rei po chuan marlo chu mi tha tak ani thu le engkim a that le mai tur thu a lo hrila chumi hnua an che dun ve hlak darkar tam vak lo liam hnu chuan court ni chu u nau nu nena an accident na hmun kha awat lo le a nun hlui te chu a lo kir sut mai court ni po chu a mit tuya tla nge ani lelama Jamie po Sophie nen an che dun zo hnu khan in lama lo thleng ve to a ani po chuan thil ni lo pui chu a mu chho ve ta zut mai atir chuan a khuma Alicia lo traplai chu a hmuwa chumi hnuwa no te trap thom de chu a hresui le ngal bok no te puan lo om ringot chu hmu bokin chutia en lai chuan Alicia chu a hnunga a lo lang thut ma se a phone rik rual chuan a bole thuaya court ni chuan man mo mail set hian a ron phone a thil hmu chungchang te chu a ron soi ngal sok Jamie chuan in lama lo om tlat turati in aron kalvat tur thua hril ngal bok court ni po chuan in lama lo thleng ve ta chia alu rual deuh tho chuan radio lo in play ringot chu a hret tlat off thuain a phone a chuan video a record boka court ni chu ron in puang ta fekin project a thlak taka kalpuina chan ber chu a u nau nu hmule a chak em wanga lo nia science thil ro pui tak mu chu tumna anei lem lo thuaron soi lang bok chutia video a record mel lai chuan light te chu am aron eng thut main radio chu ma ang che khana ron in play le ringota te chuan court ni chuan enfia le thuain tunchuma ve thung chuan te sa dokana thil lo siak lai hi hmuwa alo meng rum hle bok chumi hnuwa a u nau nu tha chuan court ni chu tak hik mai fire exit lama a chuwa hnu po chuan pon lama thla chuan ala renga court ni chuan tuk vera tanga lu le chu han tumin ma se te sa chuan alo nam ta chuai mai varanda atanga liam thla in court ni chu a thita ani atuka chuan an zirtir tu chuan court ni thi thu mi dang te chu alo hrila an thian ho zinga thi pha hial an omta ka wang chuan marlo chu angai a thawak thei to lo an thil hmu chungchang chu soi ho vat adua ma se Jamie chuan tum dan dang alo nei an experiment chu school lamin court ni keisan chui pa in an ron pu chuak vat dona chu wang chuan an project nu ma thei zong no re vek chu atum dan ani Jamie chuan ron soi zelin court ni te ina akal tur thule rin hlel thei tur thila lak bo vek tur thua ron soya midang ho chu a project a note an siam zong te chu pai bo vek turin atingal bok chu vele Sophia chuan Jamie thu soi chu an ngai thla ka tu lem lo thu rei avashila Jamie po chuan rei chu in thiar film do ani chuan adu thlanna ani thu lo hril ve bok ma se rei chuan an singa la tel ve atum tlat thungani chumi zan chuan marlo chu damdoi ina ala omlain Jamie chuan ron kola court ni apartment lama rei nen a computer le note chen khat an hmu thu ron shilin ma se a phone ero an hmulowa chu wang chuan marlo chu mi thidana hmun lo en non le turin an ron ti marlo chu jutlaya lu phalna anei miawa wangin atan thil harani lem lo hle ti chuan marlo chu mi thidana hmuna file cabinet te chu handap kwa le in a phone po chu alo om tange mai chuale mai atum lai chuan Lisa court ni ming lo chuang wa mai han hmu chuan court ni ruang chu ena chak tatlat ti chuan a thian nu ruang chu enin ma se a en rei thei chuang lo a dalet le thuaya chutia dale nu loka mithian dalu nalaya chuan murderer ti bok chu lo in siak le takal mai chu vele court ni phone alak tak kha aron rive ngal chia boka a han chan chuan a mingin an ron ko tatlat light pot chu aron thim chop chil ve ngal bok ki chuan marlo chuan flashlight te chu han met eng thuaya ma se athil hmu chu makati hle
mi thi an nor lu na kong khar te chu alo in hong ta thup mai chu baka saira sabok khan ron chuan thut mai in ma se marlo chu aron har chuak le ngala a om ero anuam chia to lem lo chuti mek lain Jamie po chuan buaina alo tok ve tran meka ain bual lai chuan shower chu aron top thut mai radio tang chuan laron in play bokin chem manga ati chiata wang chuan ati top ve thei chawani abenga te chuan minga an ron ko thom hre sut suta trap thom te chu hre bokin chumi hnua Alicia bok chu aron in lar le Jamie po chuan alo hlau ta hle a rang takin atlan chuak vat ma se po na chuan Alicia bok chu alo in lar le a Jamie in hmu rual chuan phu chiang hle in tuya chuan atlangal bok ti chuan tui chu a hleu ta sela pon lama chua a han tum chuan a kut chu tu emo hian ron fit ta chor mai ani sin rod lea an thian ho chuan court ni thil record kha an lo hu ve ta chia a u nau nu te sa abia ti an hriat nu phei chuan marlo chuan thil omsia chu aman thiam chho ve tran ta an thil ti sual to te chuan an ron zui le ti chu a hre thiam ta ani Jamie chuan thudik engkim soya hun ti hria in aron soi ma sabbera Alicia chungchang ron soin Alicia nian chuan an lo che sual duna Alicia chu rai ta hlo main Jamie chuan nau ti tlak tur song song choi vekein huam thua shila ma se ania lo thlen chuan Jamie chuan du le lovin atlan bo san ta dai hi lo ni zan ma salama lo vit tu po kha Alicia ngei ni in a hria a ma se ama tak ani chu a ring chi alo achan chu nung dama khoi lai emo a ala chen ve reng wang ani Sophia po chuan high school a akal laia Irina chunga athil ti aron soi ve a ama ero chu marlo ve thung chuan saira sa chungchang chu ala zep tlat chung thian ho chuan ram huai engemaw na tho ani ringin an hlau na mang tangkai chuan aron bei chat ani chu an ring bok ani chumi hnu rei vak lova class nei line Sophia chuan thil hmu alo nei le a Irina avona message angte chu dong ta zut main screen a chuan Jamie nen an mudun live video chu alo lang bok athil hmu chuan omati nom vak lo awang chuan room chu chhuah sanin hallway lama pana chuti lai chuan mei chenui thom te chu a hreta thut mai anhnunga chuan tu emo hi a local bok chumi hnuwa Sophia chuan elevator chu man a han tuma a chunga alu chuan elevator chung lam chu a ko huau mai chuale atum chuan kong khar lo phui man awang chuan a chuak thei talova ti chuan elevator chuan chung lam chu pan zelin Sophia chu classroom ro san towa hian a chuak lol mai ta chuan Irina chu mu turin alo ombok chu vele Sophia chu aron har chuak le ta lol mai ani atuk lama chuan rei chuan marlo chu alo tlo le a rei chuan Cyrus thina chungchanga marlo chuan autopsy report alo ti danglam ti a hriat thu rei chuan aron soya chu report a chuan marlo chuan ti sual wang ni lovin accident ve shim angin alo zia ka ni chu wang chuan rei chuan engkim siam thale tur chuan a ti ngal bok ma se marlo chuan alo du to big thak lo achan chu chuan a career ati chia ta hlau wang ani chutia marlo alo lul tlata wang chuan rei chuan doctor ni po a phu lo thua hril zui ngal hlak bok chuti mek lain Sophia chuan Jamie somin Irina chu muan lo tum ve boka Irina hnen an vathen chuan Sophia chuan khang thalak teka ama the dar vek ani thuwa in puangin angai damna adil ngal bok ti chuan Irina po chuan lo ngai dam ta a Jamie po chuan Sophie che dan chu alo fak le a marlo chu be vatin an mangchi atanga tal chuwa theina kong an hriat to thuwa va hril chumi hnuwa Jamie chuan sual te siam thaturin Alicia chu panatum ve ngal bok bus station a chuan alo ngak wang maya Alicia ron thlen chuan nau chu alo la titla reng lo an pahnia an fa chu ron kain ama in alo enkol thina ni ti chuan Alicia hena chuan mi a tak ani thu hrilin tuna tang chuan kong engkima apui to tur thua hril ngal boka
zana chuan marlo chuan Thih nupia lam chungchang chu alo chiara chuti a chiar lai chuan thil hmu aron nei le tatlat pul thim rui maya bok chuan om le in saira saruang chu alo om le boka ahma ati ang bokin ava pan nai le ava khoi rual chuan marlo chu aron har le zok zing lo ni reng to main rang takin in khal chuak ngal fata atlan lai chuan a thil hmu chu ala in chun som zel sarang hian mai chu tu emo hian ron khu thut main kongpo hmu thei tak lova chuan a che chual ta nge nge a nakin dawa chuan rei chon marlo message hi lo hmu in engkim ti to pa du to thua lo shila chu message hmu vele rei chuan Jamie le Sophie chu be fatin marlo an zon fat angai thua shit ngal bok ti chuan marlo chu hospital basement a bok chuan an va hmu le a khol chunga chuan a lo lut ve me ka ni marlo chu angai to na chunga bok om le ta wang mai in tun chuma ve thung chuan Cyrus a hne na chuan ngai dama dil ta a ma se Cyrus chu ron har thutin aron rek ta thut mai chumi hnua Cyrus chon room pakhata hian nor lut ve ta thunga marlo chu tlan chua fat han tum chuan Cyrus chon lo man betin tapa tui lo tlinga chuan mai chu hnim sak ta tlat mai rei chon marlo chu lo har le thuai tura alo shil lom lom awang chuan marlo chu ron har thutin tuya tang chuan ron chuaka chumi hnu loka thlina tak mai hi ron tle in engkara tang chuan court ni chu alo lang bok court ni chuan ama le ama ain ngai dam thei atul thu aron shilani chu vele marlo po chu aron har chuak ve thei ta sham chumi thil thlena tanga ni tam fak lo liam hnuwa marlo chon court ni thil shil chu dikati ema wang chuan thu nei tu te hne na chuan a thil ti sual chu ava puang ta a ti chuan marlo chu en thak ri phot turati ani ta ani chumi hnu chuan rei le marlo te chuan tuman experiment an ti ve to lo na turin court ni computer chu luya an pai ta a movie top na chuan an thian ho chuan bara in turte an in hawa chuti lai chuan piano tum tu chuan court ni lo play thinang chia churon play in court ni chu an hre chuak zok maya ti chuan a hmingin to san siam ta ani ole ka video thlir tu zong zong te in zawai chunga kaloma video dot le hmu nom zok nen kanin hmule theu don nia mangtha vek ule